zirna huanga chuan Zirlaite le Rilru Hrisel ti thupuin hmangin inkomna hun kan not mang do na ni he tunaya chuan Zirlaite le naupangte te tak salama Hrisel na kan ngai poimo ema naupangte te po in ele in lama Hrisel tumin an han be na sa ema tin kan Zirlaite po tunang laya chuan tunang lai khovela chuanin exercise han lakte in thiamna chi shanga han telte tin jima han kalte po kan war so maya a chalam zong te po nia ele in lama te po kan film pur chho ema chuti rwal chuan pon lama chatmel de walang si in fitmel ema lang si chung lama har satna nei Rilru Hrisel na lama har satna nei kan lo tam ta he maya chung te chu enge a chan engtiang nge an ma ni kha kan pasia chuanga engting nge an taksa ate anom dana te alan chhuah ti le nu le pa te chung te le Zirtirtute engtiang nge hemi na ma hianin ma kan lau venga kan pui ve thei dan tu ti kha tun chu ma hian soi chwa kan tum do na ni he ka bula chu hi pulal emaw ya upalal emaw ya ani hi lim ena cheng ani a clinical pastoral care and counselling Bangalore lama khan sanghi pathum le sanghi paliya lo zo to a tin inner healing and deliverance counselling kha sanghi somponga sanghi somparuk UK lama lo zo to boka chutianga mithiam kan nei research te po lo be na sa to ani a boina inkom na kon chata kan nei the to na kan lom le a tin tuna hian Joshua ministry na an thok me ka rongan bol me ka Joshua ministry hi family counselling ani a kum sanghi som khan an lo dina tin worzoka an kalpu hi sanghi som pasari ani a he ministry te po hi hanzo chwak thei ta ila tichuanin zona lama han runga ka me tiro kuma zona ma sabela chuanin nisina kan soi mental health kan ti Rilru Hrisel le tunlaya Zirlaite ikmudan shim kha minan shim hasala tin chuta I chan ha thetura kan rin chu Rilru Hrisel na lama hianin engwangin nge Zirlaite hi Rilru lama har sanna nei kan lo tam tak ti te po kha min ha shim hala taro nia topic zau tak mai nia hi vai khat interview na chuan se sen lo te po nia ti han soi tai la pui bera chuanin kan media internet thil te hi nia sangni som pani de to khanin Harvard University khanin digital world ti lekabun buatsaih chuta chuan an chui zaw na khanan an zek sakhop meya internet speed a chakazel hian thalai le naupangte a hian nasatakin mental angong dona ni ti te kha an lo zek loka chu thei tu na hian thleng meka media kanin mang sal tuka chuan media thil kan en sal tuka heming hian naupangte zo ka hian nasatakin hei gen alpha antia phei chuan angong anei na sale zuala chuan choi lok tai la chhungkwa hi amain ber hi kan ti lo thei lova chhungkwa kain biak po dan te naupang kan chhon chai dan te le kan chhungkwa bo ruak hian naupanga hian Zirlaite ponenga nasatakin an Rilru hi angong na sahle meya chu thil pani chopo chu soife thamninga tin an school environment te po chu atel zel bukang chu chu ta chuanin chu nu le pa te mo purna an nei sang he ti pokha lang han me tro ani le kan nu le pa te phun lai te pokhanin hetianga hei mental health lam Rilru har satna nei te hi an lo ve thau ve meng tiang in ye an ti lan dan kha a sha theng yem tun ang kho ve ngai twa in shet thei te reng mei hei nu anxiety nei kan ti hi ai shalo china kan nu le pa te ro la phes ai shami alo an nei ti pon shalo dani chu a ming po khan shalo shum shima ma senom dan chu an vi ne me ma an ti taw renga ti chuan I beidon thlak do dawin fa te an chang china khang thil khan no pangte Rilru khan nasatakin khathil khan atne ta ni chu a thalo zong in a shroi chin ni chu mo an beidong ma ani chuanin khang khanin fa te an lo nei khanin an zia lak mai te pokha o sam ya wanga dron fa te tang khan in thla chon ang te po chu te tinan lau thong ma chi khai thla chon the ta mo nu le pa tu mo ber kha lau thon ma khan in thla chon the kha siam ta ni chu tin nu kha pa ber phun siru tuk te kha ti anga om khan no pang kha
an feel stress ve ta ni chuma ina om pe lo te thil ngai thak pe lo te lul tlat nei te kha siama an be dong ma le zol thin ni chuma ta chuan in ani le tu thiam lo ber nge ni ta ang hetia hei lo pan tu te khai in nei chen hem the le ma ya naupangte te po khan in lo pan sewa tin kum upatak tak te pon pan sew kan ringa chu ta chuan in tu thiam lo ber nge zuk ni chin ta ni a ishiat te mo pu tur zong chuan nia ti hian soi tai la zirtirna tha kan dong lo nu le pa ten in chung kho sak dan in biak po dan in zirtirna tha kan dong lova chuan tin fanau te hlut zia hi an lo shelo boka chu in zirtira nga ya chuan khotlanga kan in chon chai dan te hian da satakin omzia nei bokani an ril ruput manga hian ma chung te chu ti hian ti tamela atu nge han ti don chu nu le pa te han zirtin an dong hau lo ta dong lo kha kan mo pu ngot thei lo ta chu zirtin na tham lo wanga ti taberela adika ngai chuan in kha kum le pang te po kan han sui chhuak ta kum naupang te a rilru lama har san na nei te kha lo pan tu po kha an om ta ni chunga chuan in an nu le pa te khan eng tiang in nge a chung te khan in a chen pui te khan in an lo hriat chhuah ve thiang an lo diagnose ve thiang an mani om dana khan yeah zona pui mo tak mai nia eng ting e chung ten an hriat theng ti chu naupang harwang takha thok le khata ami ze in thaka thila ti pe lova athina chia angoi choi thutani chuan chu naupang chuan rilru lama har satna tok anxiety anei ti na te depression anei ti an hriat thei dan masaber nia tin thok le khata thin che deuh te thil chang tha pe lo ten omre re khan kha khan an rilru khan har satna chung ta hriat pui lo an tong ani ti kha a hriat thei ani le kha in ministry ya kha ni asoi the mai kan ring de wa kum ang zong kha chuan in kum lo pang be lo pan tu cheu kha kum in za ni sha the kum riat mi hi chum level chu chung ten ron kal pui mo chu kan nei anxiety boy chun kan nei no pang ber ni chu ta har satna lo soi ber le in hu ber chu eng ti ni lo ni ta kan soeng khan chung ho har satna ber chu thil dang ani lo chung te an mani an kol tu anu le pa te le api le pu te ina beidon thak tak taka an siam atranga le media an hang khoina sa an du ang thil thleng lo khan stress kha siama tlang puin chung te atrang har satna an ni tlang pui ani chuanin chung te lama har satna ani chuanin an chung te an nu le pa te kha he family background atangin tina alami ta chu ta chuanin ri thei thil ti te atanga lo chhuak khanin an tam deuh bi kem an ti ta ringot mai ka nia ri thei thil atanga lo chhuak a chon tambik lo thei lo ta ni chu achan chu fa ten enkol man lova tin an rui du thil khan stress an nen siama chu chuan an thina chia an fa te kha tul hlei lova tongkam na deuh khan an bethin ta ni chu kha tak mai kha beidon nan le mang an nan khan an mang thina khang kha achan te chu ni boka tin na boy lu tuk fa te ngai sak man lo thil lei sak top hawa khanin an sale thin boka ni chuma ta chuanin hei tuna ya phone te naupangte te in an lo nei ta lo khoya anu le pa ten min ti boy ai chuan ti in phone lo khoi tir mai te po hianom thin ta ni chunga chuanin hei naupang phone en na sa em an lo om ta hemi mental health kan ti a hianin autism kan ti te nen hianin enge a in kai hnoi ve thawem in kai hnoi thawa autism chunia until en na salutuka an brain affect thil kha ani ta nia ani ho chu atet lai lo athil thleng te khani deuh tlang pui da ni chuma hei ni khon shet ma atanga phone ang khoi tir ang chi khan na stan chu chuan alien dewa kha chuanin hei mi biak na chang ten shalowa chuan thil chete khan an thina chem mai tan chuma
ข้าวังคันมีเดียชวนนัสตักชวนตัวนั้นเห็นมีอินฟลูเอนซ์นี่อันนี้ตักชวนอัจฉริยะเห็นตินอันทีวีอันเทนยูทูบปะอันเอ็นตั้มตักเขาให้เสียมจบตั้มตักค่ะตักมอนติลัดทรีนะทิลตักเละตักเราพวกค่ะอันเทียบช่างเทียมเราทรีนะมั้งสุดตุนไล่โนปังเห็นนั่นซะส่วนนี้ช่วงเดลัมปังกันหันสวยzirna lampang a han soi ve tai la naupang zirlai naupang a te pokhani na lo om no langa zirtirtute engtiang in nge phakha kan lo shat chhuah ve theianga engtiang in nge zirtirtute ani na angkhanin sunday school a ni mo school zirtirtute a pokhanin shat chhuah thei dan tu le an lo ti ve tur kha nan shila chero zirtirtuteจิกมีตานส่วนเช็ดเหลาเทเหลาเนี่ยอาจารย์สูอันมีเสียดังลำพุทธีนะอันง่อยจอยกลางปุยามาเนี่ยอมตามันดูทรีนะส่วนทิลโซแรงที่อันเช็ดเลยเทเหลาทรีนะทิน short term memory กันติ memory gap ที่memory loss ค่ะอันนี้เราทรีนบอกว่าสุดเดียงอันทิลจะไล่เมกอันโซทุตตาอันง่ายทามอนตีอันเช็ดไม่เหลาคานmental เรื่องลำปังกันนาวที่ขันหาสัตนาในที่ขันเราใช้เทดอนตานิจูส่วนเอ็นตินันทิลเองก็มอนี่จงกำเกลมันน่ะเดียววินปอนี่เราเองก็มอZirlaiดังอันหาว่าอันโซนันโซตอันมิดตุยเตตลักมาวิวส่วนข้าเรื่องลำปังหาสัตนาในเมกันนี่ที่ที่ข้าเช็ดเทตานิจูส่วนอัน exam น่ะที่อันลักเนี่ยมทุบที่ขันข้านินเรื่องลำปังหาสัตนาอันเนียส่วนZirlai ดอกการบ่อมุทูอันต่ำคันเสียจุดตัวมันนี่ค่ะที่ละไงตัวนัสซาเรื่องรูหานาในจานขามิงเรติอันตีนเตนิบอกตันสมองก็ตัดจังคันอันเราเทียมเทียงโอ้สิคันส่วนนี้ให้สกูลเราปังมานี่นุ่นนะอันละไม่อินติลุงกันติไม่อันตั้มเฉาแต่เล่ไม่เฮงเตฮี depression กันติเต anxiety กันติบางที่ค่ะอันนี้เทียมอันนี้เวกแค่จวงเราไม่เทียอย่างเงี้ยแล้วปุยอันนี้ที่ลุ่มชันนะคะเชียร์กันเนี่ยอินที่ลุ่มชันฮิเนี่ยน้องปังแค่มาน้องปังเดียวฮิอินที่ลุ่มแค่สิกันในขาดเดียวเลยค่ะกันในตั้มในกลุ่มข้างกันกลุ่มนักสามีสมทุมบอร์เวลค่ะ suicide case กันเนี่ยมาเสร็จฉันชัวร์ไว้กันเนี่ยก็เช็ดเทียมดันเบรชวน suicide ฮิ family background เนี่ยนะไก่กัลกบนี่อันที่นั้นอินชุ่งเบยดอนน่ะตัวระจงกำเละอินไงสักโลนะบรวกอันตนนะสลุตุขียนอันเบยดงป้ามิฉันกันเทียนเชทียมลาวินมีโดยเฉพาะนี่เต็นเตโดยเฉพาะทิลนี่ลาวาอันนี้นะดิกตะกัดส่วนนี้เบยดอนทิลนี่เบยดอนเบยซีนอมโตลาวากันตาจูช่วงเบยซีนั่นในช่วงเตจังอันเบยซีตัวเบรันช่วงเตจังเบยซีนั่นในลาวคานอินที่ลุ่มข้าอันออลซัมเลยส่วนนั้นใช่ไหมจู่ช่วงที่ support นะคะเราพูดว่าเอ็มตานส่วนให้มี suicide till care ส่วนตินอารมณ์หัวเอ็มนี่เจ้าตัวก็สวยงามจู่การกำไลไม่ขจุ่มขาได้ออกลงมาการเรียนรู้หินนั่นลุตุกะมาเซตอันนัวคานการกำเละนัวคานประเทศที่เราเที่ยงที่มันจังเสียดีนะกันตรงอันนี้เบรังแต่ส่วนรำหัวขับจงใจสักไงตีเขากันเสียกันหันจงใจจุดตะกันจุดมีจังกันเตียจังส่วนอินออกหลุมซุยฮิตุมากันในหรอกกันในง่ายต่อหรอกเซ็นเตอร์ลำปังกันสวยชอบแต่พวกเซ็นเตอร์อินมินิสทรีค่ะเอ็งที่ยังอินกันคุยดันอินเคสฮิสตรีในจังexperience ชิมพวกมินชิมฮาลาตรออินเราคมดันชิมเตอันเราบันเซว่าอินเราคมดันชิมเตแค่นี้ส่วนนี้ client เขาหิกันง่ายไปไม่มาอัน local เฮียนdark นี่หุ่นหิกันเป็นตัวปะทินอามันกันละง่ายหรอวะรองบอลนะอันนี้วางคันกันรองบอลนะกันง่ายตัวปะวางเงินเองมากละมันกันละง่ายหรอวะส่วนอันดูตกอันดูอังสวยนะหุ่นหิกันเสียมชัดสักชิ้นตันอีกส่วนอันดูนนสวยที่คันอันมิดตุยเตะหลาดสุดจังส่วนอันทุสวยจังคันเองข้างเองหาสัตนาติกันเราpoint out ชิ้นนะจังส่วนอันเคสกันสเดียโซนั่นที่กันโซตาแค่นี้ก็จะง่ายขัดตู้ที่กันนี่ไม่ตาไงคลักกันง่ายขัดนั่นใช่ไหมมาส่วนมีหัวส่วนanxiety ในที่กันเชื่อส่วนอันในชั้นอมเตะอัจฉริยะมาไล่กันง่าย
lutuk lo chu ai ma chuan kan deal chu a root cause ka engwanga nei nge ni tu wanga nei nge eng thilin nge kha khat ama bika khan thlen ti kha kan ngai poima chuan chu a root cause chu pathian thu nen eng tinge apmananga apmachonanga I ngai mi kha eng tinge angai damang ti te kan tran pui thina ti chuan ngai dam na hi ke nia chuan an dam pui na sa to na hian kan en kol hi kumin hian mi zali le ti chuan kan kom to a kan lom em chu za sum nga hi lom thuron soin ni an dam ti chu kan soi theilo nga ma se lom thuron soi ni kha ngai dam nei kan na poi mo to pani chu in rombona te alo pui he mai in chun zong ze langa chatak in rombona te po in lo nei ze tura ka thanga ya chuanin kha ni china khanin ano pang ber kha kan soi to ko ka kumria ti ta te ro ani le akum upa ber lo kan tu chem kha kum upa ber hi chu kum som riat le tian ni mo akum za chi kha ka ngani an kheste ka honga ka zuk en le lo chon khrelo ta riat som riat borvel kha chon ni chu chu tiang hei chung ko wanga buai tu te wanga buai te anxiety nei boxi te kha kan ni ta mo ani le khalam lo te hlek han peng le ta shet tai la he tu na ya dam do ya wanga buai kan tam ta em mai ni chana ve ya hianin drug addict kan ti an tam ta em hi in wanga lo to ta nge ni ya ishat chumi te ne chuan a in so mi sha em in some addiction hi mental thilania an atlang puin kan ke mania kan ma chondana chuan hei ngani asap trong te mang tai la rejection kan tia nol du lo mangai nan dong lo mangai tu nei lo nia in shiat na atang hian achong na sani chuma chu khoi khange ti chui te zele la abul chu chung ko ni thau ni chu chung ko a mangai tu nei lo te en kol tu nei lo mangai na dong lo nia in shiat na khan kha du sak tu nei lo ti feeling rejection feeling a kha an nei na sal tu ka chu handle dan thiam lo ho kha rui hlawan lu thin ani chu ke ni chuanin chung ko hi kan mo bu chu thil pakhat lo ni ta se ani le he mizo society a chuanin me chia ain mi pa hi drug addict hi tam jok ta ni drug sa banga tam doya banga powder ta te po kan tam ta ma mizo society a hi chuanin he mi pa famal kan ti ano pang ber te po lo ni mai thea famal kan ti hi te changa duat te po hi an ni thau boxi a he ngai hianin engwangin nge hemi addiction na ma hianin an lu tak le o khami tuna isoi problem ni si lo te khamo he chung kon wan se tak tho si famal an ni na lai an lo tuat lu tu wange nya nga khang kha enge chan ni ve ta khang te kha share cha bom ka chan sang song ta kania tu na kan soi huang chung family han la tel tho ta ni chu pakhana chuan mi pa fa hi kan en dan hi kan thla ka ngai kan tia kenia chun achan chu kan duat le lu tuk hian an no tan chumo antinan engkim kan ti sakhan thil ti na chang an thelo chuan chuan an ma ni kha an ti taf lo ta ni chu chuan ti hian soi tai la mi pa fa kha thil ti lo wa kan da khan hei an creativity kan ti kha mizo tungin da don tai la an ma ni a thil ngai to chhuah thiamna kan tiang chi kha an mang lo ta ni chu chuan har satna om khan khami man na chang khan hre to lo chuan an nu le pa te pui tu om lo na hmuna khan har satna khan face thei lo zel ta chu famala hian an saim em mai ta chuan fa rual zinga chuan mani kha survive kha zirangai wang khan mani ta na poimo tur ngai to chhuah dan tur kha advantage an nga ta ni chuan kan mi zong mei chiu hi chuting advantage sun nga em ma chan cho chung kwa mei chati tur kha kan tuk nem lu tuka chuan an mani du thu wang renga ti tur le ngai to chhuah tur advantage kan da satakin nei ta ni chu ti tai la khati ang mun rem chang khan nga ta ti chuan mi pa chuan an om topa an ti tur kha tlem ten nei ya rilru seng vak ngai lo khan chu khang thil khan asiam chu chan tu nei lo le ti sak tu nei lo din munan din khan china ka soi bok kha leina tu nei lo dot tu om lo rejection feeling kha lo chok thin tan chu bok chuan addiction a khana shwai le tan chu ma
chu kan koma hian chung chu kan mu zel ani chu chuan khang ang I lo tu ta te ti mai la I dang doi lama I lo tu ta te tan khanin I he be dong de po khan lo om thea ti tu te a po tin ye an ma ni khan poi mo sia chung kwa te ani thona a he jong chai na te po I chung kwa te nan de na sa em ama ero chu a poi mo ber chu an ma ni thau kha lo ni china wangin tin ye an ma ni khanin he I chat chwa le na tu khan an lo be ang nya an mani kha poimo ber chu ni thau ni chu chung ko kha a khos a chanani ti poni la ma se a chan dang le chan mani thau kha ni ne chung ko kha kan han thlur bing do wang khan ta ti chuan hey lomom do me chu sang ni som tang khan Caroline Leaf and dia Dr. Caroline Leaf in research beya kum som ni le ba chung chu ta chun who switch off your brain ti le khabu lian thatak mai kharon ti chhuah kan ni chuma chu ta le khabu a chuanin ni som ni pakhat bak hi eng anga edik na sa po hian damnan ni khatchen ma moti mu chhuah kan ni chu chon chu chuana kalpui dan hi online pon class te kal the chu ta chuanin ta chuana kalpui dan chu mishing khan athil ngai tu dan tur kha a select angai ti te pathian thu taka I angai tuan athunun dan tur te zirtira chan chut le I na chinai soibok exercise lak te thil ti tur bawk ama puala ama ina ati tur te kha ati thiam chuan ni khat bak ni som ni pakhat bak khadam na na mamolo chawangin addiction hi adam thei ni ti kha ni khan ron proof ani chumo chu tiang de chuan kan kalpui thina kan counseling local te hi I dam hlol lo hi kan nei ve ni se kan nei tam lo addiction ka kat khoi tam lu to ko lo wang han mo ani de chunga chuanin I rilru lama harsana lo nei te tan ni engzali a dai ve ang engtiangin nge an ma ni khanin an lo in zir chhuah nga engtin ye tamna khan nei ve ze thiang an puitin thlengin ti ya chun chu chan ho khangai ta ni chu mi pakhat ti theini lowa chung ko chan te nga ya tin a thian te ngai boka chawang chuan khami environment tra kha siam saka ngai tan chumo heta tak mai hian a thian kom te a thlan thiam te lo nga ya chona ma fui tu kha mamwa tin edikho hi boi thlai me chu kan mi zo edikho chu I hey a chezong hi in adapt na sa chu tu na hian thangai ni ti kha an ti thei lo thin ta ni chu chon chu wang tak chuan pui tu kha an mamwa a thei ram chuan ka tiang lam panga mi thiam counseling a pan tur khom reng sela chuan an rilru put mang te tin in lam panga chung te nen khan tang kop tai la chuan chu tiang ka tiang chu in phah hmasawnna ni a chu tiang ka tiang chu lo ti tir ve ru lo ring tok ro u chu tiang chuan in na te lo tho tir ro u lo om ol tir lu tuk su chuan a rilru kha chu tiang zong chuan ti ro u ti a hei assignment te therapy kan te counseling a chuan lokala an rilru put mang tur te ina an rilru put zel dan tur therapy ang si rilru put dan tur homework te kan pe thin tan chuma khang kha chut zui ve khangai chu tia tran ho chuan in rin ai nan dam chak khop nei mai ben ma tha te mai ei kan soi tui don sawa to lam kan nei ta ringon maya zona to lam te po han mai ta sela in center kha sha chan te po acha po ma tin thir tu te po in lo pan tu te po kha nom theya chung te bula soi vek ngam lo soi vek sen lo te po kha nom nei mai theya chunga pan chang te po kha lo om theya chung te tan chuanin engtiang in ye inin hondan daring sa te changa daring sa khenge ta entignia nge inin te kha sha te chuan in hon hi chu Monday to Friday kan hong amar chu Monday big hi kan clients te zong pola kan chung try ni chokngein kan chung try sakrina chuan Tuesday dar som le achan ve dar soma chun kan hong to ma se counseling hi som le chan ve kan tran thrina chuan tuna hian ma khan appointment system in kan kala appointment ron thlapa mi pakhat kha dar kar ni zel kom tura kan hisap awangin tuna chuan appointment hi ti to pang u kan tia counseling na mun kha pathum vela om awangin ta chuan arwalin paruk pathuman local kalpo khan vai khata hanan lut thei dona chuan counselor hi tuna hian pasari professional ta ka khateng counselor tling tak kha pasari kan nei meka chuan an local du chuan dar som le chan ve man an lo thlen angai nga anu in ziak lu tanga ti chuan dar kar khat le chan ve emaw dar kar ni don emaw kha mi pakhat zel kha kom tur kan le thoni chu
chuan chu nu lampanga dar khat le chan ve kan thananga chuan kha kha chu arei dan kha chu kanin kom dan bo ro ka zir khan kan buatsaih mai thin ni chu chuan kan counseling center khi chan mari tunma infinite space a tuna polan reng tho dor cycle an zor na thin khemi chaltlang pan na han thlen ma deuh che kol lai a kian Joshua Ministry Center tinalo amanga ta khian an local thei Tuesday to Friday so mai chuanin ni khata khan mi engzangin ko man kha mi khata hian kan du dan chuanin mi pathum ai tam hi kom loila kan du a chon chu ke ni tan po stressful lo to ka wangin ma se mi pathum ai tam hi kan kom tlang puya chang chon pasari te pariat te kan kom ni case all the te lo ni kha chuan mo chawang chuan kan du dan chuanin mi pakhat hian counselor pakhat hian pathum ba khi chu kan tilu tuk lo thina se an local kha chuan kan lo kom zel tho ni chu pan du te kan lo omani chuanin kha kan u pa in soya lo pan ngai tu cheu khanin kan du sak cheu ani chuanin zo na to ber ni mai ta sela hemi rilru lama harsanna nei te ta na an share du han soi du in nei chuanin I tu kha han soi ta tara nia rilru lampanga harsanna to khi ton a hian an pungkhop meya kan mudan tak chuan chung tin hin an kol nin kan ria a chan chu hei chung ko har ho sa deu deu te rong bol tu chung ko atang ten an local train ni chuma kan client so hi mi lekha thiam tak tak te an ni thina thil handle thiam om tak tak hei etidan clinical psychologist te kan nei nual ti chuma ka tiang harsan nei kha chuan ka shet thiam ta ka chu pathian thu kan da pui mo lo hian kan nun hi kal dik thailo chuan mi in anuna ni tin anuna pathian da pui mo lo chuan ril tu tha kha apun reng thailo chuan tin pathian a lom na kan nei lo chuan nuna hian beisai tur hi bawlo tuka chuwang chuan mi lalpa rin na ngata lom na ne na kal hian engkim hi a handle thei ni ti hi ria sei ka tua chuan rong bol tu chen khat tu na hian KGP anga in mangzinga anxiety na hin tam em in soingam lowa arukin an local thin chu ta ka hril thin chu anxiety nei hi kan sual wang ani lo mental disorder nei hi kan sual wang ani lo kan din munina zirlo wang ten heng harsan na ti alo lut ve mai thina chu wang chuan rong bol tu khatiang min pui thei tu kha pan hre lo tur rong kal bor rose tin ke ni chu thuruk von hi kan in zirtirna sa eng ma hi kan soi chong ai lowa thi pui tur hi sang chong kan nei ni chung chu chuan chung tena professional taka chan pui na kan don thei na mun te angaya tin pathian thua min ti chak thei tu tur muna kan om tam hian rilru hi alo hrisel ma ber khovel taka hrisel tup hian theilo thil hi tam lutuk kan din minna azerlo entenan thi na te kan to ka khang kha ka tha thei ti ngo ti na siam tha theilo thil khawm thei da ni chu a son pathian tharau thiang nim ne na kha din mun min chin fel pui thei tu tu ne na kan kal khan kan dam ma berani chuan atop nan ti ta ila kan rama hian heti ang tlak niam na hi tu na hian ala thleng zel don in alanga chan chu kan nau ten hei media ang khoin salu tu ko wangin hei hian thil ala thleng zel don na chu wang chon nu le pa ten kan shet tur chu kan phah te kan zirlai phah te hi hle khan zir ma dar kar chan ve a hian an phone kan da ngai a chan chu an phone kha milama khan angai to na kha kal na salu tu ka lekha zir tura in set up don chon dar kar chan ve chung khan in set up man chelo thread pe ka chu rilru khan concentrate lei theilo so until an scene en nung ber khan an ngai to na lot la zel di chu wang chuan phone in mun en hun siam sak te chuan until en zong kha tin hei screening nei te nga ya mane ka fa pain la pakhat lo ena chu hla chu kan ngai thla chinga ram huai biak na hla kha lo nia alo satlut lut ve ni chu khai kha chu ka en ka phal to lo kha mi hla ka in jum ka en ka phal lo ka tia ti khan a that to khan ka screen sak thina screening kha nei sak thina chu tiang deuh chuan nu le pa ti kha kan in rol tamangai kan Zirlai Naupang ate chon Zirlai tan
kan men rei lut tu khan e kan brain hit sol hun hi oma thiam theihtawp mi lo hun te oma so ding bok chon mi ti thil en sel tu khan ka te anga brain amut thuk chin hi om thina khang level a om khan ne zirna kan hat sol ve te ngai kan in relax ve te ngai ya chuwang chuanin khata khan nu le pa ten kan le zirtirtute tan poning kan pui thei tu chu kan fa kan nau te hi media ang khoi chin hi kan bikhia sakangai apoi mo he mai kun chatak min pe a kan nom he mai zirtirtute kan program te in lo puya in chang kar pui nge kan be se ni khati zong kha kan hun man thei te ni